November ni kwa kumsang hi sompanga zingdar kwa vela chuan Talladega National Forest Brent Alabama a thelei ve turakal mi pakhat chuan mei cheruang ataksa peng sang sa bun chunga sura ka thingbul chuta lawin phuar bet chu muin abei sei lo lutuk thil a muwangin a chungna hlemaya a thil mu chu arang theyang bera report ngalin law enforcement te chu arun thleng thuaya ruang lainat om tak chu tunge neya chutia boro tak maya soisa thatu chu tu chiange ni ti chichhuak turin an phengal tawata chutian boipui lai chuan Tuscaloosa County Police Station a chuan kumsom hni pakomi Samantha Pain chu about the report alo lu ve wangin an han en fiata a Ramhnuaiah ruang char chu mibo Samantha ni ti an fin fia theita ni ruangom dan chu han en mai chuan Samantha chu ramhuai betu te inthawina ta na harala lante po neom takina ngai theya chutiang ramhuai biak na ta na lan chu nge nianga twal tha mang boro tak kutnu zok ti chu zonalian takani ta a mase anhan chui zawzel nuwa chuan haral thil ayara thlak sok chu an chui chuakang ti po an ring phabik lawani Tuscaloosa County hi Alabama State tlaklama kholiam pa ngai ve tak niin sumdona le industry lian tak tak mun puyania mi puinwai ni chuang cheng mekin Alabama State a khopui lian ber pangana nia anram leilung le thingte chu an hum hal thain an enkul uluk emema anram huam chunga thingle maute tuina thiang hlim tak tak le tlang moi tak tak te chu an la parpui emem boka Alabama State a University Chaberan Chal University of Alabama chu he Tuscaloosa County a hian nga ani bokani khopui tam takang thavin poi khoina engemaw hi chu a thleng ve reng thina mase kumsang ni somni pali alawin her chhuwa chuan swal rong bol tu te po an rim chhowe to khop maya nima sela kumsom pakhat kaltai ro kha chuan rampum deng chuak tot kopa poi khoina alo omreng to a tun thleng hian mitam tak chuan an la thei ngil theilawani November ni kwa kumsang ni sompanga zingdar kwa vela chuan Jeffrey Allen chuan thelei ka tur zongin Talladega National Forest a chuan akala Ramhnuaiah cha taka chuan lutuk zelin South Sandy Road a thlen chuan taksapeng bungrem rung lupo neilo mei cheruang saruak ngel ngana thingkung a thirhling neya phuar be chu awa muta thut maya alu chu ataksa an phuar be na thinga changa fit sompali vela hla leya chuan alo ombokani Jeffrey chuan sheriff office to phone ngalin aron thleng thuaya anthil mu chu rapthlak kan ti hleya ruang chu nasataka sui sakniin alo troi mek to box se wangin tunge ni ti po chat ngal mai thei anin ring lavani ataksa le lu chu postmortem tura thon ngalania July Ramhnuaiah chu uluk taka en kwalniin finfiana te songin hunan mangta charchara atira chuan ramhuai biakna inthawina ta na hlanani churing ma se inthawina nukma engma satanic symbol te po omlo wangin chu ngai dan chu an pai le wata July Ramhnuaiah chuan atwar tu chu ani na sha theina tur ID card le documents emaw a thomhno tak ngel po pakhat ma mu ani selo wangin ngai dan dang an nei le ta ni ruang chu mun danga sui sakani nuwa helai mona hian shwain an that chu kani chu an ring le ta a police station lama chuan chumini vek chuan Susan Pain chuan afanu kumsom hne pakomi Samantha Pain chu about thu alo report ve che boka Susan hian afanu nen hian October ni somthum zirtop ni tlai lama anin mu chu alin mu nun berania biak lang thei ani lo boka wangin hun engemaw chan chu aron ho hun ngai changina oma mase chutiang ememare chu akal bo ngai lo wangle phone tak ngel po a biak lang thei ani taklawa chuan ngai tha thei to lovin police chu aron pun ve ta ni chutia mibo report pakhat omawang chuan ruang nen chuan Samantha thalak chu an han en kopta a nima sela ruang chu chuina sato emawangle soisakna satak atora wang chuan Samantha ni nge ni lauti po shat mai thei ani lo hialani sarthi te ruang endik tu le ruang hlom tu coroner Dr. Stephen Danton chuan ruang chu uluk taka postmortem in na sataka soisak ani wangle ruang chu a troi chat na sato wangin a thi chan tak ngial po chu cheng taka shata har hleya anak ru pali chutlakin avunte chu muntam taka zai thler ani thla thloa
akut le kitin te chu po thlon vek an neya aha tamzok po chhotbal sakani ataksa chunga taksa peng engmo za chu abo boka ngai satu hian ala chuak nge helai ram chunga ramsa te hian an ei thi chu an han ngai to a ma se ataksa pon lamte po na sataka ngai sakaniya ruang chu phuar be thlat ani wangin ramsa te chuan an ei lo ti chu an thutluk na ani le ta zo kani corner chuan DNA sample te chu har sataka abe nuwa chuan la thei shamin saman thai chungte DNA nen chuan en kop turin forensic department lama chuan a thona DNA result chu an ngak taran maya chuti mek lai chuan chenem khwa hial county ya sheriff department achanga phone call dongin sheriff deputy chuan ni somkal ta khan talidi ga national forest che vela chengte chuan south sandy road bula motor anei tu omlawa ding reng chu anron report awangin enfia turin anwakal thoron shila south sandy road awathlen chuan kungkal mi pani wa muin an hming te chu azota Stephen George kumsom ni pasari mile Jilly Bruce kumsom priat mi ten ne thun lau shila petrol zo wangin an motor atlan thei to lawa ke yin an hot hu an lo soyani mase deputy officer chuan an thom hno te chu thisana kai nual wangin a ring helta a crystal met an lo kol reng ti chu a mu chuak ta boka damdoing kolawang chuan man ngal ni in Hill County Jaila an lo sheng me kani atuk November ni som kumsang ni soma chuan Tuscaloosa police te chu an chanam khwa Hill County a chuan vakalin police ten an lo shen mek Stephen le Chili te chu Samantha Payne an mel shat lo ten vazota an chanu ni thu an lo soi maya a chanchin an shat lo te an zota a chanchin an shat lo te chu zotin ruang charania Samantha ni anjin thu te chu an han soi chuan Stephen le Chili te chuan ol sam takin ruang tu Samantha ni thole a boral don thlenga ngai sakna po anin rol ngei thu an soi ta zung maya mase atwal thinai ro chuan mon phor lo thu chu ha hi pin an soi ve tlatani Stephen le Chili te chuan Samantha tha tur ber chu an chian housing ami tho kumsum thum pakhat mi Michael David Felcher ania Samantha nen hiaring ngai zong chinin anin chen nuwa po chianangin anin kom zui zela mase Samantha hian Michael chuan akara ruk sakawanga police ni na report a Michael hi awawa wangin November ni khat kumsang hi sompanga khan Michael hian Samantha chu anun na ti top turin thutluk na siama an karangan soipo hi Michael kar hi niin Samantha twal thina mo phurtu berani ti finfiana turte po chu South Sandy Rota an motor kal santa ka chuan ong vek thu chu an soipo kani police te chuan Stephen le Chili te chu Tuscaloosa County lama chuan shwailetin an thu soichin aya thuk zok chu soitur tam tak an la nei nge in an ringa Michael kar po chu sheriff office lama chuan thonania a license plate te changa an chui chuan Michael kar chu alo ne ngei ti an nem khet ta bukani ti chuan Stephen le Chili te in pana changin ruang chu Samantha ni ti an sha to wangin Samantha chung te chu thulung cha thlak tak an shil shat alo ngai ta a Samantha Payne hi Dallas County Alabama roile Susan Payne te kara October ni somthum kumsang kha zakwa somriat parukhana lo pianga unau pian pui pathum nein chung ko in mangai le in lungrwal takan ni chena a chung de soiran chuan Samantha hi miril rutwang tak le lim thei takania thil reng a eng zonga thlir tla chena nia a chian te ngai hluin thil pek awar chin emaw mitai matak niin college akal chung zongin part time na sang te thok kwalin amain ain so mani amai ro chu college zo no chang hian chian chalo te kom chawin damdoi khoi a ching te tlat maya a chung te chuan a damdoi ngol vena ta chu chan chwa tumin thei top chwa ve ma che omze om thei chuang lovani a chung te chuan Samantha chu October ni somthum kumsang hi sompanga khan Halloween party kal turina chwaka a birthday ane nge boka kumsom ni pakwa atling ve chiani party a chuan Wizard of Fosa Dorothy anga in chei chu du viau nain a chian ten an chai nom na chu hlaule seya anu chuan hnemin a birthday te ni angin hun nuam tak mang turina cha a lim taka invite liamin an fanu chu nungdamin an muto don lo ti le
rung taka ngai sakani nuwa tha ani don ti reng an ngai tua phalavani November ni som pakhat kumsang hi som panga chuan Stephen le Chile te in pona chu bozuin Michael chu mananita a Tuscaloosa County Sheriff Office a chuan thuzo fia tura shwainiya ma se Stephen le Chile te anglo takin Michael chu a chung du lo hleya zona te po a chang thadu lawa an rul lo thu chau a soi du ni engma zo chwa thei ani lo wangin police te chu an thina ur hleya Stephen le Chile te khan Michael and Samantha athat lai chu mit nge ya an mu thun lawin pon to wangin Michael chu thiam lawa chan ngei theinan kongan dap ta ni Stephen le Chile te chu inrem siam pui tumin an poi khoite an pom chuan an tan hun chung tur an ti nep theinan plea deal an offer ta a Michael enroll na zong le an chet dan te chu thodik tak an pon chwa chuan an shimna ti nep sak turin anin betani ti chuan Stephen le Chile te chuan nar boilovin Samantha la kan chet tan song chu an sei chuak ta a Stephen le Chile te soi dan chuan October ni somthum kumsang hi sompanga zana Halloween party a chuan Samantha Michael le an chian dang pani Alisa Watson kumsom ni pani mi le Marcus George kumsom thum pali te nen chuan an pangain zan khwa deuh thoin damdoi che sang sang an ruya November ni khatlai lama chuan Michael pa motorcycle workshop a chuan met chu an zo hawle a helai mun hi anin mu khom na perania Michael chu an chian hau bo sang mayan enani Samantha chu zonram thiara akal son hlanin Stephen chuan Samantha kar chu ruk chakila thin ruang mannaron siama mi pa hau chuan kar cha bi chu Samantha par sa changala chuakin kar chu an khal chuak ta ngala Samantha aron let le chuan mi pa hau omlo diak le a kar bo te po chu engma shelavin damdoi chu aron ti chhun zoma anu dewa mi pa hau chu keron let lein engma thenglawang main an oma Stephen chuan Chile le Alisa te nena chuan Samantha kara catalyst converter le battery te chu ruchwakin a kar chu an hal thu soyani hun engemu chen an rui hau nuwa chuan hodar tura anin po cha lai chuan Samantha chuan a kar chu omlo ti a sheve ta che a chan te chu zot kwalin tu man thu taka an ngai sak to lawa fiam thu te an lo tho sak mai mai ni Samantha mangang le thinrim to lutuk chuan a kar omnan shilo chuan kar ro khesin police a report or tho chuan a vauta a chutia vauta ka chuan an bo rak po ari sot le Samantha kar chu an hal to miaw wangin engtikong main an pele thei to lawa police ne na a report ani chuan kar ruk thua le an damdoi khoi wangte chuan shimna na zok an tuar don ti a chiang reng mai boka Michael po a thinrim hleya Samantha sama chuan chamin le a chuan a thelu ta topa Samantha chu a peta a nek ta chor boka Samantha mai te chu thisenin a bwal hu zui towa ti chuan Michael motor nung bungro dana chuan an phuar betta a Samantha chap zoi chu engata ma ngai lovin ko chung le pona te chuan darkar engemaw sa chu an tlan kwal poya Michael te na chuan kal lein Samantha tan chuan zan rei le chi bayom tak chu an chan don chawani Michael chuan in chungan lu don chuan Samantha chu in phe ruak turin atia in chunga chuan lutin Samantha chu a chian te anga alongai te ma chuan sarwakin ading taran maya aril ru chu anna hleni aban rek le ake ate chuan a kong shente werle phe khok shuiten an phuar beta an vai chuan kodan thlak le tamya mya maya Chili soidan chuan Samantha nu na zwa sak chu an tumlo burani darkar engomazat an ngai sak nuwa chuan kar hnunga chuan phuar hlomin an vom lut le ta a dalite ka National Forest lam chu an pan ta ni Samantha hian motora changa tal chwa chutumin nasatakin beve ma se a chiante hian nasatakin tiangin an hlap ta shep shepa ni khwa shelovin an dale shamani National Forest an thlen chuan thingkung lian ta ka chuan phuar ben tuma Samantha chuan a thane ve chhun zong chuan ta chwa tumin Michael ma chu akutin chuan a hama tiang buk chuan an hlabron le shepa ti chuan shui hling nein thingbula chuan an phuar betta Jeli chuan soi zelin Samantha chuan an soi sakna te chu do tok sham turin le a karan ruk sakte po ngai dam vekin tuma a shillau tur thote
anuna zwa saksham turte chuan angen lumloma ma se tu man engatan ma athu soite chu an ngai saklawa Jili le Elisa chuan Samantha in Michael hamawang khan Michael DNA theina turani tin akutin le katin zong te chu chemte in an hlep thlaweka aha te chu player in an phoisak boka hetia an ngai sakron lai po hian Samantha chuan a chian te chu a mangai emema angai dam vek thu ala soi shamani darkar engmoza rapthlak taka an ngai sakron nuwa chuan an chol ve ta deta Michael chuan Samantha taksa adu lai te chu zai thler sakin a chian te chuan an lo en thapa ti chuan Michael bok chuan Samantha ngunga chuan a chem siam tak mai chu chuk toin a shok chu a zai thler ta ni Stephen le Chilitin ponara phlak tak chu police te chuan paidam har an tileya Samantha hi darkar tam tak natna tuara ngai sakani te chu anri ru na hleya ro rel na dik pek ngei chu an tungburani Michael chena in chu dap ngal ni in Stephen soyangin kar battery chu ain chunga an hmuwa a kar chunga chuan thisen kai nuai mi che thom no alo omboka cement hai chungte thena changa dinan lakte Stephen le chiliti thom nowa thisen kai le Michael kar chunga mi che thom nowa thisen kai ti chuan cement hai thisen chu amil vekani ti chuan November ni som pathum kumsang hi som panga chuan Elisa le Marcus te po an man ve ta a an thu soite chu Stephen le Chilite in puan nen ain mil vekani Elisa le Marcus te chu first degree kidnapping thu boy or tier ni hin belmana dollar singruk an chiara Samantha kar kang bang chu Stephen soibo zuin Harrisburg Bridge Bibb County Alabama a le pakhat noya chuan an mubokani ti chuan mi pali te in puan na an ngai thak no chuan Michael chu thu zot fialein Michael hian ai nam noi lo thu ala soi tanga police lampo an thin rim tong khong to hleya ma se Michael hian alaka evidence chatok tak an nei ti a hai big lawa anu chu bein engtin nge ti dona zota anu chuan thodik tak soila jelitan chungin izo te te po hi kalo en kol vek to nya ti na cha ta a Michael chu capital murder case or tir ni in bel theilawa shen ania Stephen le Chili te anga ain pon ve chuan a shemna ti nep sak turin pidil chu a thelut venain Alabama state chunga tual thala omzong zinga shemna sangber atur ngei theinan he dil na hi nol sakani Elisa le Marcus chuan tual thana kher chuan anin rol lo thu an soi ve tlat boka an bel na suman thelu wangin an ni hi chu chhuwa tiran ni December ni somni pani kumsang ni sompanga chuan court hearing na ania Michael Stephen le Chili te chu anin puanna changin capital murder case a thiam lawan chang thayani ti chu just chuan a soya Elisa le Marcus po he thina hian inrol ve ngein first degree kidnapping case anor thaya anwa hian grand jury ma anin lan le donani January ni sompanga kumsang ni somparok alo thlen chuan Chili Bruce chuan Samantha thana chuan a thiam lo ngei ti chuin pomin kumsom ni tang tura achung thu relania mase inrem nan neya wangkhan kunga nuwa belin achhuak theidonani achwa nu hian Alabama Therapeutic Education Facility a adam doi edika wanga rehabilitation therapy chu latura thopek ani bokani Elisa le Marcus te court trial masaber chu November kumsang ni sompariata nei niin an pani hian an thiam thu an la soi tanga inrem siamna plea deal po an mamolo thu soin tual thana thlen ma hian an kal san fel vek thun soini Chili chuan anin rol vek thu a soi ve thunga ti chuan prosecution lamin Elisa le Marcus te chu khathil thlenjana an cell phone location an chuina chuan tual tha lain anom vereng ti fin fiana aron chop chuak thei ta ka wangin Elisa le Marcus chu first degree kidnapping le felony murder case a thiam lo chan tiran nia pridil te kha an ma ni zokin an lo nar to wangin bel po phal sak ni lovin kumsom thum tang tura an chung thore sak ve ven ni Elisa chung te chuan naw nei mai turani wangin za ngai na lan tir turin an nge na Marcus po nupui fanau chom tur ane wangin shimna chu ti nep sak turin an dila Marcus hian Samantha chung te laka chuan ngai dam te dilin ain cher thu soya maze Samantha no suzain chuan a oilo hleya
he mi te pani hi a ma chang toin minun rong le poi sak nei lo ani sa shimshima cement tha in anuna zwa tora angin lom na arol khan andam chungin ti waisela leishim huna chengkum khwaro se atima umai ni ti chuan kumsang hi sompakwa Jilly Stephen le Michael te trial so nei vele ni ya Jilly chuan trial main athiam lo thu alo pom to wangin pridil a sain zara chuan kumnga atang ta a kumsang hi somni pathum khan kumsomni pangami chawnin jela changin a chuak to ni Stephen po pridil sain ma se he khe sa hian ain rol na thu khleya ka rukha ama vor chwa ani wanga tundin munthleng hi annia chu wangin damchung lungin tang tura achung thurel sakania pridil wang chau khan thidura shemna chu apum pel theizo kani Michael ro a hautu berania karan ruk chhuatera changkhan Samantha hi tha tumsa to shimshima ngayania chiwhlum tura achung thurelania a thi hun ngakin tona hian alatang me kani Samantha nu Suzain chuan ka fanu chanchin hi ka soi bang don lawa mitam taklimna alo thlen to chinte akalna piang boruak a engzel chinte kha damchunga soi hi ka du'a atel lo chuan engkim mai hian omzan nei lawa ni pui hi ni tel lo thlasek hi votte lawang mai hian ka fanu omve to lo na khovel hi arwak e memin kan ngai tak setani tina soyani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni